Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur chu Rinna Tawngtaina tih Tanzania rama Elia chanchin a ni. Elia chuan harsatna lian tak a nei a, Tanzania ramah high school a zir chhuak tawh a, Arusha University-a zirzawm tura pawm a ni tawh bawk a. Hei hi Seventh-day Adventist kohhran ta a ni. Mahse, zirna senso daih tur sum a nei lo tlat mai. University of Arusha hi Elia duhthusam ber chu a ni lo. A luh duhna university hrang hrang panga zinga pathumna a ni a. Mahse, high sikula a zirpui a thianpa Joseph-a chu Khawia zir zel nge a tum tih a zawt a, Joseph-a chuan, Hawh, University of Arusha i lut ang hmiang, zir dun zel pawh a chak awm alawm mawle, tiin a lo chhang a. Elia chuan Joseph-a nena zir dun chu tha dawn hlein a hria a, an pahnih chuan University of Arusha-a zir turin dilna an theh lut a, an pahnih chuan Bachelor of Education zir tura pawm an ni a, an thian dun chuan an lawm dun hle mai a, Pathian hnenah lawmthu an sawi a, mahse an pahnih chuan zirna senso tur chu an nei lo ve ve a, sorkar hnena suma tanpuina an dil ta a ni. A kal hma chawlh karah chuan Elia chuan Yombo Seventh-day Adventist kohhranin tawngtai hapta an hmanna a tel ve a. Pastor chuan inkhawm hote chu tawngtaipui an ngaihna apiang lehkha thema ziak turin a sawm a. Elia mak tih zawng takin lehkhaah chuan tawngtaipui ngai engmah a ziak ve lo va, lawmthusawina a ziak zawk a. Pathian, University of Arusha-a luh min phalsak avang leh ka zirna senso tur tanpuina min pek avangin lawmthu ka sawi e, tiin a ziak a. Sum hmanga tanpuina engmah a la dawng lo chungin Pathianin a pe ngei ang tih a ring hmiah mai thung a. Zirtawp nia Elia leh Joseph-a te thian dun chuan Tanzania khawpui Dar es Salaam, USA luipui kama mi KM zuruk vel zeta hla pan turin Bus ticket an la a, bus ticket an lak hnu chuan Joseph-a chuan an hma lam awm dan tur chu chik zet hian an ngaihtuah leh a, Arusha pan turin ticket chu kan la ta a, mahse i hriat angin mikhual kan ni dawn a, engtin nge sum nei si lovin kan awm thei ang le aw? a ti a. Elia chuan, Pathian i ring a ni lawm ni? a ti a. Ani chuan, Ring e, mahse, a ti a. Elia chuan, I rin Pathian chu kei pawhin ka rin Pathian chu a ni lawm ni? tiin a zawt leh a. Joseph-a chuan, Ni e, a ti a. Elia chuan, Pathianin bus ticket kan lak min phalsak tawh avangin kan dam khawchhuahna turin min tanpui mai ang, a ti a. Chu mi ni a hnu deuhah chuan Elia leh Joseph-a te chuan tanpuina sum an dil chu pawmsak an nih thu an dawng a. Joseph-a chuan mak a tih thu Elia chu a hrilh a, Rinna i lantir kha a mak ropui hle mai, tiin a hrilh a. Sabbath niah chuan Elia chu a inkhawm a, chanchin lawmawm chu mite hnenah a hrilh a. Ani tan chuan thil mak thleng a ni ber zawk. Pastor pawhin a tawngtai pui a, kohhran member te pawh chuan University of Arusha-a an awmna tur atan Pathian malsawmna an duhsak thu an hrilh hlawm a. Tunah hian Elia chuan a zir chhuak tawh a, Sabbath an serh avanga University dang atanga hnawhchhuah tawk zirlai dang hmelhriat leh thian a nei nual mai. Ani pawhin chung University dangah chuan lo lut ta se, Sabbath a serh thei bik dawn lo a ni tih a inhria a ni. Thiamna tha zawk neih beisei chungin University ka pan a, Ka thutlukna ka siam chungchangah khan ka inchhir lo hle mai tiin a sawi thin. Tun quarter 13 Sabbath thawhlawm thenkhat hi Arusha-a University tih len nan a kal dawn a, multi-purpose hall thar sak a ni dawn a ni. Tunah hian kan University of Arusha hian building a la nei tam tawk lo va, 13 Sabbath thawhlawm inthawh hmang hian classroom leh office te sak zawh beisei a ni bawk a, zirlai tam tak ten Thiamna dik an nei thei dawn a ni, tiin Elia chuan a sawi. 13 Sabbath thawhlawm phal taka inthawh dawn avangin lawmthu kan sawi lawk a, Pathianin malsawmna vur theuh cheu rawh se. Khati zawng kha rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.